Chairman, State President, le MLA zom tak kaya samo te le helaya BJP an hopui zong te le local com zong te masain zawai sipai kan buk chewani hei nia soitur atam le maya kan soitran tak tak main cái bạn đi lắm với những cái trò tu thế có thêm một dòng cái này introduction tên pe ở trái kia thì cần phát tới lâu khác với na đầm bọc bia là cái trong local dòng thế khác họ mà không ai làm đinh về lúc tiêu à hôm nay ai rồi là một trong những trò thế khác một cả develop economy ano na ba cái sản phẩm cái pathum ka mình sẽ pathum ka mình sẽ zo min nó sampai mình đi có phần anh lai abule mình khi mình sang tu chia có phần anh halai mình kha kan upaber kan una zin upaber phần anh về thunga cái na mình chia fuller trơn so Oleh, với này sẽ được tấm lễ mà ya bây giờ là có cái người tuần sáng à, những người cũng có thể về ngõ cái gì à, hiệp pathum han soi du kan này à, sẽ biết là chọn lòng thu ni sẽ là cái telul khomela partillion ber member na berin dampabial by election na mi pakhat sia BJP ta na ding tu azonga angai tua ketelul kulai ding tura minan thang tamai hi BJP Central Election Committee chunga lom thu kasoini chudiang lo ni theina na ming pathum an proposing min local ve tu Mizoram kan BJP President le kai tuai kan tuai tu chunga lom thu kan soile bokani member song te hey party office an local in lo lom em thina man ni ate po kaloma ka thai muang riu maya amak katia jek thum lo kan la soidona party da ate po kalom to head office ziange ka hello athamun tha pi yo mai hian ka ria enge motak khi chu omve ni hian ka ria pathianin kong thar min siam saka ngaya chu te chu kan soi masakot du ni social media lama kaming alo rikin social na chitim reng alo lang nga la voina hian helai local khom te le zoram mi pui dam pabial mi pui te puin food dip tuan thing an hriat theina turin pathian na hriat chuan to mai ka ti thin kha mi pui te hriat a han so Katuan, kumsami pariata, ZNP, ani line PC party ne Tranghovin, candidate tan zero tein min soma, kulaya, amingin ko kanate kanin bang feha, bial branch gate bi ate Presbyterian ko kana kanuma, OMB ate soy to chanchangin. Post sang te kan lo chel ve a chuan mi ten candidate te ko thave nge ti in minan chok chuaka chuan hi ke changli te ho hian nas takin min boi puya chunga chuan candidate te ni ve in vote nge mo za chu kan huwa vote sang ni chong kan huwa vote ala tle ma chung lai chuan ahun lai chuan mutam min ti em ve mai ni ke te luleng ma nei lo kha kaumna village council west thailand a phei chuan MNF le congress bel khom in halloween ka sia ate te lul ne chuti ang khop chuan mi pui te hian te lul hi min be se na an nei ve thin nin ka sia amai ro chu zep dom lowa voin thlingin the politics kalgong ya pumbo le maya
soi ka du lo viau na han soi a trul kat in ka sia chuti lo chu BJP ka thopui den media ate ti na muna ate a chezonga na sa takamin soi huna engtin yin chan veng ti kha apoi muin ka sia ka du ma ni soi thiam zut zut hi ka thil ti ngai ani velo ba chu wang chen ka soi thiam lo ti ko ka lau viau maya han soi kan du ani chu kan point pa ni na tu ani ya ti chuan kan dinga kan ti ve loya ZNP General Headquarters sa Secretary na te min pe ve a himtlang ong kan nia duangin na chet le thei lova yang chuan hun ringe mo chen kanom nuwa ama khan athok aided high school a hian zirti to in ka om ve a tuna chuan ka thiet te chuan noi don an lo to me pa se a hek lam li rin ki chu la omani ti chuan kuna kal zela khatianga party om ring ta kan chung ko pon kan thin tamang lowa bang chuang lovin ni kan re ve sheta central scheme pakhat RMSA an ti hi lo chuaka chuta chuan B.Ed nei ni te lo ngaya kum nga experience nei te alo ngai boka a criteria engeng mo kha om tela chiang rek kalo kum nga lai experience kalo ni ve wangin hian master a rondil ve ta chen ti a som min som kania west purpuya headmaster turin rondil ro khai ti in office lama tangin ron ti ve a kan tho ri hi thani ti in chu na ka som ve ta ni Chumina kasom rural chuan Asian Rural Institute Japana kun na thok tu de choi kan na chungchang zir turin ama kalodil ka thing tamai boxia amang an thak le maya pathian mal som na poi kan dong seng lo ni ka ti maya ti chuan ang tin nge ni mo kan tia tu di laya kan sarkar choi tu kan nimele le kan thian tha ho te ko ka bia a ti chuan kal ka du boxia so kan hungit ani lawa kan thokha project noi ani maya engpo ni se engi mochena ta le in lona han dum mai kania kan party president kulal domanela pu hei japan rama kunna thok tu de choi kan na chungsa training turin khovel ram thang sang training mi somni pasari chawan thanga ka telwe la maya Insan kumte ni a ibele trong chumin ti nge chu training a chuan kum khat lai training tur ni a yankal ve mai se min ti nge ngai dan ka tia ani khop mai kan din mun hi la thak to lo bong ne ka fa pa chu ni la han training pot mai de ka tia ni kan pa ti tan po kan phalam phuna ta ni la tang kai do na a tha do na ni min tia chu ti lai chun I school lam chu ka zom to thowa mai ro chu rei lo te ban le tum tho in lo kan ni ve wangin chu tiang chuan kan ron thowa ni po ti chuan ka kal ta a delia visa boy boy ka online o chu mai mi ron phone na office lam atangin application te ka thelu twek thowa training di na kha ta chuan ikal luyan ni a ek chunga eng po lo thleng sei lo bang ni puin ammo chunang ma purtur ni ang ti in di SPD office atang minor phone a po ni se katia ka thong tra ya pathian ni kan pui fana te chalo pui ve ma yang chu ka tia Delhi ka thlen nuwa visa nga ka khat de ka cham lain sarkar lamin to minor te ta la ma ya ti chuan kan pui fana pa te papan ni hele u kan na ya ni kan de he chen le kan ni ya chumi kan soi do na chan chu bon ko kan ilai trong hian dam pabial MLA kaloni ve he dan tu da mai to indi milen le ro pui cha ngalam ni lawa high school ka lai trong to hian kan nu fual riau mai hian ni kan ya engtin nge ni ang ti hi ke ma hian ari reng maya
chung chu ta tum len ni a sum le pa eng ma chuan tu kan nei si lo wa skill tal kan nei lo chuan ti hi ka ngai da ani a ka thian pa silong mi in min ko muwa training chu kan dil ka thing de ta lam ma ya ka kal do in sum kan nei lo le ma ya ke hi thil ta ta ki ka pa tlang ve ya ani mom lo thura ngai la kan soi zel ma yang Delhi International Airport, touching Narita Airport, Tokyo, upon Duragatul line. Foreign exchange, Kapuisa to Kantinga, Kapuisa Kenlatu, James in Tumsanga, South Ania. Admission fee, dollars are paid, and I book Siavangin, Katan to date the game. James Hing Nile, Sang Nivel, South, Kingin, Kumkat, or Turin. Hati vevang fangani kami tuite tadeu legleka maro chu voilekan sui bo keju hati taila katum hizu tum tat mai kan pakai kan tuite po vega fa te lo ben kola kum khatset kan nuwa kan irle ta kakal don hian ZNP kan president Kuala Lumpur chuan athalo nakina ilo kirle una chuan dam pabial chu ikei pui sahau tundonia tu man boilo che ti hinri boka ti chuan na mai ro chu na kal zela ZNP ni to lawin ZP te alo umta pa bangin thil chu alo e saisa ve develop thil wa mi ring ten lo pung thret to boka Kulai kan chian le khopui takin ama kalo ti pui te khan school kala thor reng lai khan nai chon mai la kan nur pui liang che helai biara hiang din itum le tiang khai an ti ana sa takin mindora emngani don tak le katia chuan ho tu tene pot hiang ang kanin bia a an choi tu lo te point hi ba na thelu mai la nomination ke kan thudona idin me po be sailing in a change ti in kan tho chu ka ban san li tani maro chu na kal zela midam berin ZPM candidate niya tinge tura min ngai kan itoa kan bia tuemele ni lai pulal ritlo sailo po in tin so ai ding ta hiala tuntum chu kan tla abu be oniangi ati hialani amero chu chu dia thila kal mek lai chuan kan thian te ho ina han tilai lai thina amoi lo ni lo se candidate in chu na te lo na sa a chu lai a chuan ke ni pokha ni mai tur kan ni mai lai kha e mi han ning te po alo om ta a amalam tur te chu ka khata sia pui ve sang ro wa in than don alo ni chawa candidate poi lo kun ta chu ti huna chuan ZPM leader pudo ma hian miron beta a ninga hei le chen kan ba wai tlang ko a kan hun in her chuak ve don in ka sia en po ni se bia a candidate set har le maya nang chu kangam tla inia dam papia la hian kiang mai turin kan bun ngen top mai cheni chu ti lo chu har san na zol zelani mintia asa on ka ti le maya e poni se party kan thopi de kalo ro nge ka dia ti chuan polaya kan unit ne unit panga te le ko thenoma unit dangte a thei thei ko khomin ei kan leaderin kiang turin min nge na chief minister ve nge thepo be sein asimani chuan din mun thotaka iding dora training chuak ini a atangkai pol tu thepo ini a idin mun na chelawang kan threng don cheni atia min kan tia mong che min ti ni katia nima se kulai kan se bima kan part ko tu main kian andu kalawa sailo hi thing zo don si lawa an kian remote kian use nei lo lo fil le mai ro mintia chuan kan lo tu pa chu ko belia amero chu logo kom le la board chairman kan sarkar chuan ka om don ani
poi một tất cả các thứ đó là tin lo suy mấy tiệc thầy ở tiệc thế này khi chuan các ông thầy à cần ba tỷ tiền chuyện thọ quy tiền ông thầy chuan thế mà xem chuan trộm ngay turin nằm với mình nghe nên ya trộm ngay thầy lâu hi phèn lâu in cái gì à tao đang rong bol tu thì cái này à trộm ngay thầy lâu hi phèn lâu về chỗ gang chuan thì rong cái trộm ngay thầy đi in cái chuyện thế cần cầu khom thế bộ nè là chuan cái số ya number đi đâm thầy chuan kiang mayang miang an ti a chuan sai lo hui tu chuan kan in pot se ta ka han shil le a pudo ma po chuan alo bom hle mai ri ru hui tin thi ne ini puin kan ti tu chu kan ti ve nge yang nang po chu tiang a rot nge tu chuan e to pin ilo hui don nia ti in min cha kan si to pin kan lo puya tim nge turin ti to kan lo chu donia kapia amero chu kan bide tu robert chu are hum mai sia kan thian ten ne la ani kha lo be teu khai he mi campaign te pon tron to a ina tinge thei to ko pui turin kan in tia ke ni po ama ber la re riau mai lo be teu khai ka tia chu wa ko chu ni ang mi ron phone ta a chu da thu soi chu e ini a kan u tu ten sai lo chi di mun tha I funds te pon tha le ma ya I thing nei don ya ria ta I thing lo ni chuan pu mi na be che mo a pui du lo che mo hi ni do na board chairman a kan sarkar chuan kan dang ti sia ka kan da thap po hi kan ro le thei kher lo hang an ti ni lo ti ro min tin parun ti tamaya kan ha dong song ka lo ban san ve to mi deng na le ani tu chuan chuanin an soi chun zom zeli la I ka lo chu ka nga in ko mi ang ti a alo chu ta kan block president fel de mai amin pon soi mai la po va na ni a chu chuan ro lu ku ya kanina e khai ka lo kan lo ti a kanina chuan a chu rol na soi na chi chu a soi le ka mai a ti ka ti em mai a thil hi kalau mai tu tui ve ya kan ding la mani ko in bot che me kan ma nga kun na tu te soi kan na tu rin kan training ve na te trong thai ta ding kan hang ve nga tin phur ta ding kan ru ko sia mani tin rong bo tu kan ne mi ka pian to ni chuan ka do mai la fo ti kan ru chu tiang chu ni ya ma se chu buk chu ro sei le ta mai sia Seom kan ti he moya kan nu pai kan nu phe chu zana chuan a trap hial ni ma se ti khan thi kal chho ze la kan soi vet lo ni khatia kan ti chho khan kan block president tel le moya alo ni le ama in khatia kha kan hu de ti ti da ni chuan kan ting zo don le mani hi heti yong mai hi fel lo le mai apoi ka ti company te bo block president a hian ka wanga nangma nu hoi mai a zong ka ti khop mai sarkar mai dura in ring to block president ni na ka kiang mai nge ho tu te ne na soila ke tu ka wanga ni ne ma ka sel lo ma nu hoi mai nangma tu ti lo ka chak lo don lo e khai lo be tin kan in tha I chen ni nge ngai ni ka shom chung chung chela sarkar be se yong bok sia I president na noi nge sarkar ni cha ko lo ka dia chut dia ma lo ni ta ka chuan kan rin ru ka thi le maya kan trong tra ya kan nui bang mai zo te a kan kom tu ni ka ba thì cô ăn nhiều lắm cái gì thế cô cái điều rum mà thì anh ấy nói chứ cái điều này thế này là cô gentleman promise của ai mà sẽ phát hiện thì cả mấy khác cái gì mấy thì là vậy thì cho
biar virtu dia kan tidak ada siapa main ZPM di chuan biar virtu dia at performance zirte within an relation zirte in attention ting le lo mero te ko di the turin biar virtu ro masakan yang dia kacian pa ngoi mai ania usai lo i ko da bakhat ma kan lo veng khat bulaya in po in san lo kan ni ke tri bi lo te ko lo ti ho ji ho kan ni a en ma ma ko ni kan ni ko ba ti chuan usai lo kal pui turin alo kala kan leader kudong ko chu general secretary chen khat ne kung lai dia song song to turin alo kala kan nu bula chuan kudong hi alo kang nge yang chuan lo lo pon thing pui talan ron ina i kan me ni yang am te ko hi lo ta be te kai ka tia siam le bela sa te po te song kha anda be te te zara te i lo khek te wang mia ni no chong ye ngeng kring ni ka tia ti chuan an lo chu ka tourist ko dei san thinga usai lo te na cho te po ne ya kan bial po chung ron fang so ka ka voi kha ma ni ron lam chin tam ya lo ni unda me ti po kan do tre ne ron pa le la ma chuan a kumin soi tai la sikula te kan ni lo pa kum so per chu kan lo zu ni ya ti top me i be se na san amaro chu at home ya asian na kan ya maro chuan boi ve em mai khati lai khan bial tin kha in chu de ro lui reng ani box se wangin min ngai to man lo te pon ni venge kan piang to kan lo ki mai bi to kan ni amaro chu mani po in bor piang ai zo don te po anga tu ko khai min ro lam to box si lo ba ke ti on mai hi to te ti ve le ti on mai la ani to mai hi a ti chu karu mang ani de pani kami ring ru lo chok ve a ZPM tel lo ko yan hi le chen chok kan lo e ve to wa kan sa om no zong so ma bo lo mo le ti chu rem lo in ham tan trang chu nge tu na ti chu ka mai ta ni ta ni ti chuan ka chon mai ni ka ti ta dia trong cái chỗ là một chỗ mà hiện thiên lượng thiên ông chỉ là cái zuang đồn ta đi không sẽ như Congress President Kula Sota kami rin may income ka duya tiya chu po chu an party meeting voi ni voi thumin ron ti kanin kom lo fel lo win ka sia ka tiang zonga ti kumo ni mai ka atikin ka sia ma se hei lul in komati thar wangin anina kanin konta kuna thapu te ta na program ani dan tu chang sang te kan soi du na Mizoram ta na thave ne ka shiat te cooperative movement siam that atu chung sang te tu takin kan soya congress lu tu ko chon ni som che chuang ni alawa ti chuan in som mai don mu le ti ka tia Khatia Party President me bin lo leng te kita chu tandan turne lam karu ru ina thira ma se min som kami alwa thattakin zoram kun na ko da din chuan an kan du ani pera ti chuan ka hota a ma se kar mi nu ve le mun le min ron pon le ta tu tiang chuan ti ya ding mai turin lo bin ring mai le la Chamai lo mo om mai ring ai chuan ni ron tia kai ka pu Congress Party chu sumtam takseng lo che chin ya ke chu mira thei ka dia khatiang kha chu ka tin ve lo ZPM te chu a thi a the chaume boka sumtam vok lo wing a kholian bermi ka ni a kan bial mi pui te tam takin min riat sa ka ni boka kan involved in nge bi se na kan e wangin kamam ve chau ania he dirimo ti chuan e zong kamam ve lo congress a chuan eng po ni se chung te po kala ri ve nge ka tia ni chu ani maya congress a din tum hian a ke hian ka thengai chin lo ma se kan tu te perin kan kuang e local point tun ka wi ka ar min ti to lo chuang de mai han nong chu le lama chuan kan kum te lo panga han tri ve de phat
te achak om na lai te pom to ma se ngoi renga tu ta chuan minon bele ta bu dang te po in congress na tangin pom mai te khai aku tu pa hian ding tu rin tu rio te ni chop bu ya tu che ni te po min tia min som ta loma em mani miang don le ke ni hi tu central party kan ni tle ma zong te chu campaign fan te pom thina lo lungai le tu lo la itan ko thazo ka nge min tia ka dia on chong ngot ta tan te chu ni u ve lo mo le te min ti an thiam ve boxia kan pom ta ani ti chuan congress kan dia kan ni seat ZPM seat ka chan lo wanga congress seat zong kan lo ti hi mi zong zong hian lo ri se ka history ka soi kha chiang ka ti chuan congress chuan kanom ta central party hi ke ma hu shi ma chuan ma so na tak tak na thok tur chuan national party lo hi chu har sa don ni ti ka mi so jiam taria wa congress bo kha ji om ka ti atha ka ti BJP he chu a sarkar a thale zwal tu ding din mu chu du na mek chuan ani regional party tan hian thil ti tak tak a har sat zia hi ke soi ngai lo wen chiang tu ti ani ya ko ni se congress a chuan tui takin kanoma tu takin kan ti ya mishim la tu kan lo nei chen to e moya kan trong ve ma vote sang thum le tem kan ve ta kan lo oi em to ma kan lo tu tin tro yo na ko heng kan chen te min trong e moya thei pa to kan suwa kan sum nei chun ten i sma kan la ve kan kui na tem zong te lo so ka amuang ang cha bo ba ngom lo in kan mong sa cha begin kanum be chu ti chung po chuan thei po kan suwa in khan nuwa congress party mi zani som ma chuang ka lo lu le kan mizoram candidate zong ka thian ten to mai chu thiang lo lu le lom lu chu sei lo an hep de u fet ani ma se chu ti chung chuan congress party chuan chuan lu ka lo chuang ni lo ni hian ka achan chu ubial minority tamna ani wangin milok tak takin din an cha taka ke khulai mi de kha lok kalo ni der to ngi lo ni a ke ma ni me lo in mi tran tu top block na de po chu mi nok an lo ni zel tamaya kan roi tu ten isi selama an fele me ma tin de popren china amero chu million tak takin dampa ka vildon in di tamaya ashil hai thap du kop mai kan au sare silawa kan ta chuan kong ka bo te tamaya kan block te po chu an ro chen te hialani chen la tul le block ni heno bila thai kan ti moi chung ko in bo ro tha chen lo kan ti ya chen nan du chan chu block pa ni tu na ka na block ka da ni le mai tu dang eng ma lo an tu nge in block te po chu chen ani ya kan block suai tu te pai thla na turin chang matam tak motor den an ro trip chuaka ke thla nge turin amero chu eng ti ti ni chat chu le ni ya an ro block tu chen do kan thang ta lai kan ko pui te yan thing ka thomani kan chen te ho chu yan kan ka ho ze le ni takin congress ka thopui te kumwal ko kan ba thil lom zia hi mizoram mi puin an share lo chuan ke hi mini khol fa min suwa zel box ya soi ve ka chat mai ni dan pa bia la chuan ke ni kan lo re the box ya mi ho sa zo kin kan party nge ya po chuan lam tang an ron nei cheta ama mi buan ve tlat tu te pon min ha te la bol chu ka nei lo te ani tamaya thamem ka mai ve te lu ne VC pali pangalik congress ani na biar ani VC in transo chuan VC po song thum do lai kan nei ve te hial ani tu ti khup chuan ma kan son ve ya ma se ke chu min no mai kan ni reng tho a sheu ka ti khom mai ya
kan kong turan ni lawan yang ahi kan ti le mai china van doi thak takin kan biar tu MLA abora ta poi ka ti em moya kan blok president bubuang hian chana peron phone wala apan poi em lo kan tan hian poi le zualan jeng khan ma inei to big si lo ba tien by election ha chon chu lo ngai tamaya eng tin nge liang le tu nei din lo chuan an next sai chang to do top ngai si lo ba i kong hi tim ei kan zui ve chia tim le mai apoi le mai kan van doi ani hi ke ni so arun dia apoi ka ti khom me ki ko chen ti fak ngai nau si lo ba purin thua chi zan tu lo ka chang hian kan blok pakhat kan par ke WhatsApp group a chuan by election kan nei tura hi chuan palian deu house deu candidate nei toila tuna mi ang mai hini to lo se ti te kan in soi han ta por mai ka sa mai amar to kan ina ni bangin sa kan ni ba ti chuan chi la ka zela ke un po ka ti viau ani bawan la nge MLA Baulang San Bial kan ni by election om lo ti silo ho tu de muin kan kadila thangi ka lo te pok ke ta chae tharu chung chin fel mai ni box yang oi ni ka tan ko fel lo ka tia tu da ka thu don chu ka ding ang ni lo ti ve ngon na chi po ni lo ma crore tel man na tu ni in lo ti maya ko te chuan ke ma lo rin ve da chuan inge hei by election ngai ka sia ila zom ve reng enge moi ngai dan le izom ta lo ni chuan tunge kan ti ho bang le re tang ila thei to kan so pui tu zo ngom miang te po min lo ti sele yes ani mai te chu ti ngai na po ka zo lo din ti ka tum reng lo amero chu ding tur kan mu zo lo ni chuan kamul ko ma kan tla le ka tla ma ding tur mu lo ai chuan ka ding ma ya chu chia chu lo lu I ka sei la nge ni mo se chu ti lai mek chuan kan blok pakhat khoi tu le so kilama chak malam kan buna blok khoi tu ten an president ne la ni ho sa candidate kan do ni chu mi khami chu no pro tin an lo kan dir ta ma ta khan thade te hian rom sai sela nge ngai dan tun chu mi zuam me zuam lo ani chuan tin to la mai in sia chuan nang helai ka mai homi kan ui tlan ke tu ho kan blok te po in soitlang miang te po min ti ve om ta hian ka ngai tu ma ron ti box si la pa ti chuan kai hai de lim kan ma ti hian pe ni tu din cha mo ti ngom se nei lo a din ta po ka nei ko ko va min tin bok lo va ta ning don bok lo va ti chuan kha le chen politics in kong ka lo zo ve chu to don ta ni ti pen tu thiam maya MLA fa ba din mot thu lo ze ni ma ba din mot thu om bok lo ba bi ze bi ba din mot thu ko on so ba e te lu kha kana we ni ka ban san no political party tang lo na cheng khat po ka lang ve ngai chuan ka hun chu aliam don ti ka femaya ka thau chu ve mai ko don lo ni ti ka ngai no cheom chu ka ti ve ko mai pathian ne na tom chan ve ya min to pir lo tu te yan ka dil ve ngot thi biagin a te zan lai ka tong tra ya kan ta le chazo ani foin pom thiam mai turin ka dia arem chang ani ro chon he bia ba yan nim le kan ni ve nge tin turin pathian ne ka dil thi amma pom mai ya ti chuan ke chu congress a yan executive elect kan ni le a to lo mai la executive le ka hian member fang hian om le mai la ti chuan kan che chok the vak lo ni point kan dem long lem lo nga e lai kan the ngin local ve mai la kan ti ti vak lo le cho san to si mai lang ina thange a congress party ka thau chuak mel a ko mai to bok thi si lo wa I in sen na lam li ani lo the lo ko lai a ho to ina min en kan lo ni ve bok sia tin po kan tin lo hian ka sia chon mai te po thain ka sia chu tianga ti tu nei to lo iti maya politics a hun to pang deu ka om lai tak chuan map deu main helai kan ho tu te hian
income an lu tu te nero ta mà se BJP han chi kha kalau mai chuang ai reng lo ania kan fa te pula ka se chin a flek rong ri ko hi ka ei lo ni ge chu a eng te mai te ka tia i amaro chu hian sin an gal ta khat yanga pathian hian kapil do na kalwaina ka siat to lo nuwa Congress mangin mintung ding le mai Congress akan ding lo bilang president hian tu na hian thailing atal le me di so mia ka kong tu ri mak takin lo chok me chin hi lo ni ya mi hre chiang lo chuan poi sa du wang Congress alu BJP poi sa du wang bo bi na kal le ya te min tia na sa takin ni zara po Facebook ate an zia kam boni Kilo mi kira siat chuan to mai ka tichina ma se voina hian zoram mi puin thudi tak kan siat ka do bangin ka soi du mai la kan soi ve tamai ni chu apo yang nge poi lo po re thiang lo wa mi tiru ru ku tin chuan mi lo mai dam se ti chuan helai kan ho tu ten i minan bia a kan ti ti ka po ni se kan lo in ngai to venge kan trong trai chan na te po ni ma hi ti nga ka be se re reng lo ka ngai to ngai reng lo kil ani a mi te min mu ta tu te a moi lo homa ti thengin ka ngai to ve treum te po ka ti ve ko nang ma ni ka du lo chu ni lo in ke ma kal phung ka thir khan chu tiang chuan ko om ve ni amaro chu ka no tu ten ti ni phung ten an sa ya ela ya ti din ngai ni an ti ya amain rethena wangin no ra de kan ni a ti top mai nge mo ar thei mai min ti te fo le ar thei lo bol a hi lo mela ma lo ka ti ta ni India rom ro puya rom rel me tu BJP sarkar kalmu muk doya candidate pakhat lo ni ve ta la gi te dul min an som chu om mai dikin ka sia pathian min da na nge nia karina wangin lungoi takin ka poma tun din munai chuan engang pon min soi se ke ma ren mi chuan na ta ti mia lo ame chu mi te min than thir dan tu le ka ba ti mi ten min soi che te in chan ve da tu ka om si lo chuan a fel si lo wa ka du lo thil deu kan sui ka wa ni chu le khalan ka chu kan du to na ma ti hian dam pa bial mi puite hei hi kan chain kan som du chewani dam pa bial by election candidate a hian ka fel ber ka ti hap lo a mai ro chumin kham ki ani chuan ka tang kai berang ti ka sai du ani enge chan ka ti chuan dam pa bial by election candidate a hian KI kan bial mai tu ma anum lo ka chiang chuan ZPM chuate MNF ate Congress ate po min ngai na ve tak thing ve theilo min ti hitam tak inom ti ka rebo chuan dam pa bial puite khongai taka hei le chen kan lo wa vai ve na ti min riat puya min lo vote ve nge turin kan som chewani tin kan president ina so yang khan MNF thang ting motila Kubiela kon thil ro pui eng ma ti thena chan tu aum lo central le state opposition ani ba ka MLA fan khosom thum pa ni vel setin ai sep tur cheng noi jan ni aum ve ni mai Congress po chu ti chia po chu ani sei lo loi la Congress le mene chu ZPM chung chang hi kan soi tu ani kan ZPM unau ten he hi lo ke ola na tho tur kan du thin ruling party in ti chungin tho tur po humumal lovin in nom ti kan ria sarkarin sum har satawangin na tho ke lovin nom BJP min vote lingula in na tho tur delhi trangin ka tho tu ten siam do na
ruling party ho na kan pe don ni chu kan bialing mason chuan a khoi tu chu je PM sarkar ko ni ro se kan lon thawa bial mason ni kan du sigul player na tho aron chuale to lo phei chon na wang view mai thei ne bial chuan chu wangin kan bialing mason ni durin dam bial ni puizong song te kasoma abi takin ruling party ni mekte keni min kham te gani chuan na tam don ti khalo phasa ai ula a chhor tu tur chu nang mani a du tur ni lo chu wa chuan min vote turin ka chian tha tam tak inon ti ka rebo kasom chewani din hubiala kuan are thei ber ate ber point an ban ha ni tura emele dang lam tak ni hi mana tanga katum voin thingin ala ni reng dam babia mi puiten in thangting ni chuan emele dang lam tak an huwang ti ka ti aman keima chim ro puilo ngaila pathian le central sarkar chakna hian thil tam tak kan ti thei don ti asia tha chu kan bian ni puiten kan hai bering lo pa candidate puiten mi fel tak po an ni e amero chu mason kan dua bial thang kan ni ve chuan he kong hi min zo pui angai that BJP akan lut ve thingang lo ani puin vote min pe te hu hian ka som tlat ani ato bera chuan BJP a helai ka thopui te min mangai tu thei to min cho pui chak tak min tam ti kan sia phone ka dong on lova a thenin en ti de kan ti an ti a advice te min an pe boka kalom le zo le mem na chu ma chol ni ma sa khan kan president ni na kalenga kan president thian nu le a thian te pathumin kalu chunga put matin min chong traya BJP lo rau verso kan hiya ka ti maya ka lu chuan kalome mai ni party president nu puile a thian te pathumin ti tak se ta mara tong le mi zo tong min an tong try ka lu ko mai chu ti ang chu ka tong ta maya chu tran nan ama ka ti em ni hei kan kong tu ren yang a ti hi kan em nget tu la in chir na le than khur chin na poi ka nei to lo re ti chuan helaya chu ti anga ka politics kong bum bo em abula tanga to thleng min share pui tu kan khuwa mi tingai kan ve mi te adik ani ti sia min tha tham mi lo tu voin thlengin congress po a block chopin a unit chopin kan suan du ta ni kha tuna tanga hun rei lo te a ya kan ti chowanga zali zanga rol an lo kal le don kan kun na hian kin na phak min pe banangim ti ro chu kan zawai o purna ani anga BJP ai thang chak party pakhat nom lo tam pabela pon tu na hian amero chu kan tam to ri lo wa chak ma ho kan una te chuan 25% atanga 30% vel in mu thei chuan adang chu kan ron tumang anti chuan chu ti tu chuan target mumal nei takin kan thei to pin ma kan la chawa ti thei ro chak atam lo le a thin le thin lo ero cha pathian thu ani chu ti lai ro chuan party mi ten bauna thatak ne kan thei to pin kalve thei lo te point tong trai na te kan in sianga tong trai pui kan ngai thin campaign ha thla ka se chu kan che ko mania aizol dai tanga Bangladesh theng in Malaysia za uzia chu tam pabial chu tlonga tang khian Bangladesh border a hor ani voi khat fan chu oi ha thlang tu chu tiang chu ni a he tianga voina hun thak kan nei hi kalon le a media lama te a chi te na chi sang sang te kan an to ve a
ông lấy nó mà chuan cái ní tê lu soi lại cái này như vậy, ta mới thấy alo ông về ông lại phơi khát biển mà na đi cái điều rong này à atau berakan seilu kalau seilu MLA kan itu em macam karil rola bintang na pakat kasoyan akan toka fur lain array to kum som biru liam to fur lain ya motor ko aru thale thelo bu file ante ko harsa kapazing leng alo hoa cho kan ni lain khulai kon lu pakat Andre theilu tuka eile bar harsa boxian dam boxian an khomai thang nge mai atrap ringo dan ti arot soini chu thu chuan an en lu fit mai ra ka choi lai ka ro lo politics kan khel ni ngai kan putin mura politics ka khel be ti kai province ni chu ni ya với này á, hội sử dụng những cái ruộng lồng cho bạn xem này. Amai rồi India mà ruộng san thấy được BJP ở đằng ruộng to vàng những cái sụp to là vàng thì các bạn xem có bằng thế là mình trôi ông tu cái chuyện theo dùng chung ở lòng thú cái xe với nào ông thua chắc tắc mấy mình bây giờ bút tất cả thế là party mi lo câu không cái cái media dùng tiền in sa vai chunga long thu ka soya kun ka zela he ang min troi je tu pin ka so mo che ni e ka lo me